Pathian thu i ngaithla ang u. Chhiar tura kan inruahman deuh pakhat hi tantu khan chhiar tawh a, Psalm 19 na chang 5 na a ni a, chhiar nawn tawh lo mai anga hmun dang ami tirhkohte tirhkohte thil tih bung 17 chang 11. Tirhkohte bung 17 chang 11 i lo ngaithlang u. Chuta mite chu Thesalonika khua mite ai chuan an lo tha zawk a. Chutichuan rilru lawm takin thu chu an pawm a. An thusawi chu a dik leh dik loh hriat nan nitin Pathian lehkha ah an zawng thin a. Lalpan a thu kan za tan man min sawmsak rawh se. Amen. Nizan inah Vengthlang Branch KTP in Kumpuanah Pathian thu zir uar kan puang a, chumi chungchang chu kan zir dawn a. An hruaituten he hun hmang tur hian tin min rawn sawm a, ka lo huphurh khawp mai a, kan lo pha deuh na a, phat hlei thei lovin min ti a. Tichuan, engemaw han sem tur leaflet ang vel lek te ziak awm tel thei se an tia, Ziak lampang hi tawng lampangah hian ka kal em em chuang lo nain ka kal lo leh zual khawp mai a, ka hu phurh khawp mai a, kan lo tum ve aniang chu kan ti a, kha an sem vek turin ka hria, kan changin ka hria a, kan han ziak chhuak ve rawi a, a ziak a awm dawn chuanin tia lehkhabu source deuh te ka rilruah chuan an awm a, lehkhabu a source tur te nge ning aw kan ti a, chungah chuanin BD kan zir dawn lai vel te ka ngaihtuah chhuak a, chunga kan lehkhabu hman a tha kan tih em em, kan zirtirtute pawn tha an tih te kan hai chhuak leh a. John Stott a ziak Understanding the Bible tih te, William Barclay ziah Introducing the Bible tih te leh How to Read the Bible for All Its Worth tih te kha ka rin kan rin rawl deuh ta a. Hei bakah hian Mizo tawnga Reverend Chuathuaman Pathian thu zir dan tih ziak te, hei chu publish pawh ni chiah lo deuh a, chungte chu ka hmang tam ang reng khawp mai a. Tichuan ka ngaihtuah ta, chung vel kan keu leh chu BD kan zir dawn a, kan senior ten min fiam dan kha ka ngaihtuah chhuak a. Kan zirlai chuanin orientation hi kan tan a, orientation hi kum chanve kan zir phawt a, orientation kan han zir kha Kohhranin BD zir tur khan min thlah ve a, kan inti BD zir em em lai khan kan senior te khianin nangni chu BD zir pawhin la ni lo, BD zir tum in ni a, in lehkhabu chu preface to the introduction tih bawr vel a nia, a tak tak pawhin la zir lo hei min ti thin a. Maherawh chu zir tuma kum chanve kan lo awm kha a lo tha khawp mai a, chungte chu zanin ka inbuatsaih lai hian ka ngaihtuah chhuak a, inbuatsaihna tha zir hi a lo pawimawh hle ni tih hi ka rilru a awm a. Tichuan ka sawi tum hi ka ziah chuan kan leaflet ah khan a leng dawn si lo va, ka thiam ang angin chhum bung deuh deuh ka sawi tum chiang thei tur si point pawh ni chiah si loin kan ziak a. Amaherawh chu a fiah chuang pawn ka ring chuang lo kha kha tikhan ka chhiar pawh ni chiah chuang lo vanga kan chhiar tho bawk anga kar lakah khanin ah kan sawi fiah zel dawn nia chutiang tur chuan kan inbuatsaih a ni. Awle Bible tih leh Pathian thu tih hi a danglamna teh chiam a awm lo va hei Helai bial kan rawn luh hian tawngkam kan lo uluk khawp mai a, Bible tih hi lo duh lo Holy Bible tih kher tur an tia. Mahni chu fiamthuin bial hmeichhia kan committee na Holy Bible in tih kher a chutiang taka in duh uluk te chuanin ka ro a bu hming dik tak hi hmang zawk mai ang u Pathian lehkhabu thianghlim i ti ang u. Kei chu ka Bible kawmah hian Bible tiin ziak miah lo va, Holy Bible, Holy tel leh tel lo pawh inziak lo a, Pathian lehkhabu thianghlim a nia. Chuvang chuan a dik tak ho inhmang zawk ang u ka ti a. Mahsengin a dik tak hman ai chuan Holy Bible tih hman khan la duh zawk leh ta tho va. A eng pawh chu ni ta sela, kan sawi tuma bu kha chu a danglam chuang lo, a inang tlangah ngai ta ila. Bible zir tih te, Pathian thu zir tih te khang te pawh kha inang vek turah ngai ta ila. Le, Kristian te tan Bible hi Pathian aw kan hriat theihna a nih avangin a pawimawh a, zir a phu a, zir a tul a ni. Mak deuh in tih tur kan sawi duh chu Bible ziaktute hian Bible an ziah lai hian Pathian thu turin an ziak lo. Chu chu kan pawm dan a ni em ka hre lo va. Vawiin chu khawnge Pathian thu tur kan ziak teh ang tiin Bible hi an ziak lo va. Amaherawh chu chu Pathian inpuanna, Pathian hriattira an ziah chu hun lo kal zelah Bible kan tih Pathian thu hi a lo ni ta a ni. Pathian thu zirnaah chuan Holy Bible hi van atanga tia lehkhabu lo tla thla a, Pathian thu lo ni ta a ni lo an ti a. Pathian inpuanna leh Pathian hriattirna mi hrang hrangina an ziah hun kal zel tana Pathian thu a pawm tak a ni e an ti thin a. Chuvang chuan kan Bible hi a ziaktute mi hrang hrang an nih avang hian zir a ngai a, zir a tul a ni. GA Patrick-a chuanin mi inchik taka Pathian thu a zir chuan Pathian aw a hre chiang bik a ni a ti a. Pathian aw chiang tak fiah taka kan hriat theih nan Pathian thu hi a zir a kan zir a ngai a. Pathian thu chik taka chutianga zir ai chuan thlarau thi hriattirna fiah zawk awma sawi an awm thin a. A fiah zawk lo ka ti chuang lo va, zirtirna mausamna a zir a zirna mausamna atan hman tur a ni chuang lo va, hriat fuh loh vang. A ber anga kan ngai hi a ni thin a ni. Chuvang chuan Pathian thu mil lo harhna a lo thlen chuan kalsualna a chhuak thuai a, harhna kan chan pawh Pathian duh ang taka harhna kan chan theihna turin a thu a hi a zira kan zir hi a pawimawh hle a ni. Mihlim han tih hian engemaw deuh hian kan ngai thin a, marawh chu Mizo rilru chuan chiang viau awm e. Mihlim thenkhat chuan Petera ten Chera an zir lo an ti a, tun hmaa Pathian thu an zirna hmunpui Chera kha Pathian thu zirna sawi hnawmin Kalvari sikul chhuak keini chu kan ni tiin rau takin an sawi thin a, a zir a zir hi rau lo riau hian an hre thin a ni. Marawh chu hei chu hriat sual a nia, a zir a zir hi a rau a, Kalvari sikul chhuaka thlarau hriatirna dawn pawh a rau bawk a, a engmah hi mausam tur a ni lo va, a zir a uluk tak chik taka zir hi kan tan a pawimawh a ni. Kan Kohhran thurin pakhatna chuan Thuthlung hlui leh Thuthlung thar bu te hi Pathian thu a ni a, heng chauh hi rinna leh thil tih tehna dik lo thei lo a ti a. Rinna leh thil tih tehna dik lo thei tur, dik lo thei lo tur Pathianin a tehna tur min pe a, a tehna tur kan neih chuan teh tur kan nei dawn tihna a ni a. Measuring tape kan nei a, school ah kan kal lai chuan scale, ruler kan nei thin a, kan ah hian eng emaw teh tur kan nei tihna a ni. Mistiri in measuring tape a ah hian Teh tur a nei dawn tihna a ni a, mistiri hian a measuring tape hi nghah hmang ngai miah lo ta se lang chuan thil nalh tak mawi takin a siam thei lo vang. Tehna a neih avang hian teh tur a nei tihna a ni a, chuvang chuan tehna tur thuthlung hlui leh thuthlung thar bu te min pek miau avang hian teh tur kan nei dawn a ni a. Kan rilrua awm hi Pathian aw nge kan ngaihtuahna zawk? Kan rilru kan aw thang kawk tih hi hre thei turin Pathian thu hmang hian kan teh thin tur a ni. A lang ringawt hi Pathian aw a ni lo mai thei a ni. Tirhkohte thil tih kan chhiar takah khan Beroia khua mite khanin tirhkoh Paula te thusawi khan ngaithla a. An thusawi chu a dik leh dik loh kha Pathian lehkha thu ah an zawng thin. An sawi rau viau avang emaw, an mumanga inlana an hmuh avanga an sawi avang khan an awih ngawt lo va. Pathian lehkha thu-ah an thusawi chu a dik nge dik lo fiahna atan an zawng thin a ni. Tehna hmanga te ngam loh thlarau kan chang emaw a nih chuan kan fuh lo mai thei a. Kan thlarau chan hi a Pathian thu em, Pathian thu atanga tein a dik em tih hi kan infiah ngam tur a ni. Nizanah khan kan thuhriltu khanin helai hi na deuh maiin a sawi a, a sawi lai khan. Kan rilru vawiin ang e aw ka lo ti a. North Vanlaiphai kan awm lai khan harhna kha kan chang a, i kelkang harhna lai vel khan i kan bei nasa khawp mai a. Chuta kan harhna changtutena an sawi thin chu Teh teh a ngai lo. Pathian thlarau teh teh suh u hi min ti thin a ni. Amaherawh chu chu nga ka sawi thin chu a tehna tur min pe a, a tehna Pathian thu hmang pawha in teh in teh in thlarau chan hi teh in ngam lo a nih chuan in thlarau chan hi a ngaihtuah awm khawp ang. Chuvang chuan Pathian thu Bible atanga teh ngam turin thlarau hi in chang tur a ni tiin ka sawi thin a ni. Chuvang chuan engkim mai tehna atan Bible kan hman dawn avangin kan Bible hi kan chiang anga kan zir tur a ni. Thlemna hneh theihna pawh Pathian thu ah hian a awm a. Lal Isua kha thlalera thlemna a tawh khan thlemna a hnehna atana a hmanraw tangkai tak hman chu Pathian thu tho a ni a. Chuvang chuan sual pawh hianin min thlemna atan hian Pathian thu tho, Bible tho hi a rawn hmang a. Chu chu Bible hi kan lo hriat chian loh chuan min hnial dang anga kan buai dawn a ni. Pathian thu atang hian kan teh ve a ngai. Pathian thu kan keimahniin kan zir a, kan lo chian ve hi a ngai a. Chuvang chuan Pathian thu zir hi a tul tak meuh meuh a ni. Pathian thu zir pawimawhna. Bible ziaktuten an sawi tum tak kan hriat hriatchhuah tum hi Bible thuchah kan hriat theihna a nih avangin Bible, Pathian thu zir hi a pawimawh a ni. Eng tak hi nge Pathian thu tih hi inzawt ta ila? Chhang thei lo tur hi kan awm nualin ka ring a. Heti laia kan Bible a hawrawp inziak hemi kal nge helaia bu a chhah deuha awm thut a hi i Pathian thu hi a ni em ti ta ila thenkhat chuan a ni kan tih ka ring a. Kei pawn a ni lo ka ti chuang lo va. Amaherawh chu Pathian thu kan tih hian a sawi tum tak chu A hawrawp inrem emaw, a alphabet emaw hi Pathian thu a ni lo va, hemi ina a sawi tum tak zawka hi Pathian thu chu a ni. Pathianin khawvel a hmangaih em em a, chutichuan a fapal a fapa mal neih chhun a pe a kan tih hian Pathianin tih te khawvel a hmangaih em em a tih thei Pathian thu a ni lo va. Chu ka sawi atanga khawvel a hmangaih avanga a fapa pawh a pek chumi a thu a zawka chu Pathian thu a zawk chu a ni a. Chuvang chuan Pathian thu dik tak hre thei tur hian Bible hian enge a sawi tum, Bible hian enge a thuchah, enge min hrilh a tum tih hi kan zir chhuah a pawimawh em em a ni. Bible thuchah dik tak hre thei tur chuan Bible hun lai mite rilru te kan ngaihtuah an ngaihtuahna te kan hriatthiam ve theihna turin a zir a kan zir a ngai a. An hnam leh kan hnam nun a dang a inang lo va. Chuvang chuan anmahni nun ngaihtuah chungin Bible hi kan hriat chian kan zir a ngai a ni. Entir nan han sawi ta ila Psalm 23 na chang ngana ah in thiam vek in hriat vek ka ring. Ka hmaah hian dawhkan i buatsaih tawh a, a ti a. Ka novah hian a liam reng a, a ti a. Hmaa dawhkan buatsaih leh nova liam reng hi Mizo pa thluak atang emaw, tunah hetia kan ngaihtuahna atang hian sawi ta ila a fiah lo a ni. Amaherawhchu Juda society, Juda culture ah chuanin dawhkan buatsaih tih chu mikhual an neihin dawhkan an buatsaih sak chuan dawhkan chuan chaw eina an thil eina a ni a, dawhkan an buatsaih a, dawhkanah chuan ei tur an chhawp thin. Dawhkan in buatsaih sak tih chu chutianga ei tur buatsaih sakna chu nia. Tin, chhangper leh uaiin an ei thin a, chu chu chhang chu an ei a, uaiin chu an hmeh thin a, an in thin a ni. Uaiin a no a liam reng tih pawh hi chu uaiin ah chuan chu uaiin no ah chuanin an mikhual ten uaiin an an thli a, an in a, Chu uai ina an in phai apiang chuan a thlen in pa in duhsak lutukin, E khai, uai in te hi lo kham lo vang e a tia, a no ah chuan a thlit khah sak zel thin a ni. Liam reng tia baw tur tur lampang a ni lo. No pawh phai hman lo khawpa duhsakna sawina a ni a. Engtia Mizo society ah chuan an te tun hma an sawi thin chu tunah chuan a fiah tawh lo maithei. Inkhua a ka lo zinin i vawk pasun nghak min talh sak a, fatu hluiah min kil tir a, ti la chiang ang a ti a. Chutianga induhsak vawr tawp sawina chu a ni a. Chuvang chuan Pathian thuchah dik tak hre tur chuan a hun lai hnam nun te, an khawsak zia te ngaihtuahin Pathian thu hi kan zir a ngai a ni. Tin, Bible ziaktuten an ziah hun lai boruak leh tun hun inkar hi hnam nun nasa takin a danglam tawh a. Chuvang chuan a hun lai boruak hre chunga kan zir hi a pawimawh a ni. Rom bung 60 chang 60 a kan hmuh chu Tirhkoh Paula'n fawh thianghlimin chibai inbuk rawh u a ti a. A hun lai ngaihtuah miah lo a, a Bible in a tia lo mawle ti a, zanin KTP inkhawmah te hian fawh thianghlimin han inchibai buk dawn ta hian infawp ta ila tiro an hrethiam dawn lo a ni. Amaherawh chu an hun laia chibai a inbuk dan zahawm taka mi an inlawm dan a ni. Chutiang zel chuan a hun lai ngaihtuah a Bible kan zir hi a pawimawh a ni. Tin, Bible ziakna tawngkam hrim hrim pawh hi an ziak hun lai leh tun hun hi an tawng a danglam tawh a. An tawng hi Bible ziahna tawnga hi tawng thi a ni a. An ziahna hmasa Hebrai te, Aramaic te, Greek tawng te pawh hi tunah an hmang tawh lo. Chu chu tawng hrang hrangin an letling a, Sap tawng ten an letling a, chumi hnuah Mizo tawngin lehlin ve a ni a. Mizo tawng phei chuan in 1959 ah khan Bible bu pum hi Mizo tawngin kan nei ve thei chauh a ni. Chutiang a nih avang chuanin tawng danglam zelah hian an tawngina a sawi tuma hi fiah lo fiah lo tam tak a awm tawh thin a ni. Tin, tawng chungchangah hianin an sawi an tawngkam nei ang kha kan neih lo hi awm teuh va, kan tawng neih anni pawn an nei lo awm ve thin a ni. Lehlin sual han tih dawn chuan ni chiah lo vanga kan Bible-ah hian thuthlung thar bikah hian kan hmu ngun em em mai chu ti tak meuhin ka hrilh a cheu tih hi kan hmu a ni. Ti tak meuhin hi enge ti ta ila a chhan ngaihna hre lo zanin inkhawmah hian kan awm teuh ka ring. Amaherawh chu a tawng bul lampanga tih chuan dik takin ka hrilh ang che u. A thu dik tak chu ka hrilh ang cheu tih tluk a ni. Chutiang chuanin a tawng lai a tawng hian enge a sawi tum tih ngaihtuah chunga Bible zir hi a pawimawh hle a ni. Mizo tawngah pawh hian a awm a tiro tawr kan hria em? Mizo tawng a nia tawr hi hre lo tur kan awm teuh tawhin ka ring. Tawr chu tunma buai lai vel khan han ti ve ta ila. Buai lai vel khan an tia hmeichhia ho hian an sam hi tian an ti puk a, hetah an chhip ah hian lian deuh hianin an siam thin a ni awm e, chu chu tawr an tia, chumi te chu hre lo kan awm tawh a ni. Tichuan a tawng ngaihtuah hian a hun laia an tawng hman chumi sawina a ni tih ngaihtuah chunga Bible te hi kan zir a ngai a ni. Lei he dawtah kal lei tla engtinge Pathian thu chu kan zir ang? Pathian thu zirna ah hian sawi dan tlanglawn tak pahnih a awm a, chu chu exegesis tih leh eisegesis tih a ni a. Eisegesis chu kan rilru ah ngaihdan a lo awm a, chumi nemnghetna atana kan hman kan tum chu a ni a. Entirna atan kan thenawmpa in a ramri min rawn nek min rawn nek mai a. Zanin ka hun a ni bawk a, khawnge kan inbuatsaih teng? Hemi chungchang hi kan sawi teng. Khawi kan Bible ah hian thenawm te chutiang a tihbuai lo tur tih lampang Pathian thu awm em le chu chu sawi ka duh riau mai a kan tia, kan rilrua ngaihdan awm sa kha nem nghehna turin Bible kan zir ta a, aw heta hi lo awm ngei e kan tia. Kan rilrua awm a kha nem nghehna atan Pathian thu kan hmang a, kan sawi chhuak thin. Chu chu eisegesis chu a ni a. William Barclay-a chuanin Bible kan chhiar hian Pathian aw ngaihthlak kan tum tur a ni a, mahni aw thang khawk ngaithla tur kan ni lo a ti a. Chumi sawi tum chu Bible hi kan zir a kan chhiar chuanin Bible hian keimahni hian eng tak nge a rawn sawi tum hi ka ngaithla ang. Keimahna ka ngaihdan helai ka rilru a lo awm sa nem nghehna atan hian a confirm na atan hian Bible zir loh tur a ni. Kan hnung deuh khan MLTP zu khap, zu zawrh khap chungchangah khan kan inhnial nasa khawp mai a. Khangah khanin kan sawi tam ber chu Bible pawhin a ti, uaiin thatna te pawh i sawi ve tho kan Bible pawh hian an ti thin a ni. Zu zawrh phalna atana nem ngheh ta atana Bible hi kan zir chuan hman loh tur. Bible kan chhiar anga Bible hian enge min hrilh a tum hi keimahni hian zir chhuah kan tum zawk tur a ni. Chutianga mahni ngaihdan nem ngheh tumna atana Bible zir chu eisegesis an ti a. Mahse chu Bible thu a chu keimahni ah engtin nge kan hman ve ang tia Bible a min zirtir a tum a thuchah zir chhuak tura kan tihna hi exegesis kan tih chu a ni a. Chutiang ang chuan Bible hi zir tur a ni. Tin a context atanga zir kan tum tur a ni. Ziah chhan te, A ziah hun laia thil awm dan te, an nunphung te, an hnamzia leh thiltih phung, ram leilung awm dan zawng zawng te pawh kan zir tur, kan hre tur a ni. A hun laiin chin dan an awm nei thin. Entirna atan Israel mi Juda mite chuan Jerusalem pana an kal dawnin Zion pan Pathian awmna Temple tlang pana an kal apiangin chho an ti thin. Jerusalem aia hmun sang zawk atang pawhin Jerusalem panin kal selang. Chulam pana an kal phawt chuanin chho a ni a. Jerusalem atang chuan khawvel dang aia hmun sang zawk pawh pan mah sela chhuk tih hi an hman dan vek a ni. Chu zawng zawng pawh chu a ka han chho va tih an tih an hman chuan Pathian chibai buk turin Pathian tlang an pan dawn tihna a ni a, tlangah an lawn dawn satliah a ni lo tihna te pawh an tawngkam hman leh thil atang hian a chiang thei awm e. Tin, Bible hi thil inthup, secret book, a ni lo tih hriat a, chu thil inthup chu hai chhuah tuma zir tur a ni lo va, a sawi anga pawm thei tura zir mai tur a ni. Bible hi thil inthup enge eng emaw bik riau nia ngaihna hi kan nei fo thin Bible kan zir hian. Ka sawi fo thin a, sap. Ti sap tawng thiam hmel deuhin sap tawng lehkhabu hi sawi sawi mai ila. Philip Yancey kan hriat ka ring a, American tam tak chuan kan hriat ka ring a, American Christian author ropui counselor tha a ni a, a lar khawp mai a, marawh chu chanchin mawi lo deuh te pawh a nei ve tho mai a, a kha lampang chu no ta sela. Chumina a lehkhabu zia ah chuanin The Jesus I Never Knew tih ziak ah ngaihnawm ka ti a, a sawi pawh hi ka sawi ka sawi mai a, chutah chuan a sawi a. Bible a zir dan kha a sawi a. Tun hma chu kan naupan lai chuan Isua chanchin min hrilh thin a, thawnthuin an sawi a. Chu Isua chanchin chu thawnthuin an sil a, Sunday school ah kan zir chho a kan ti thin a. Kha Isua kha a hriat tawh Isua nia. Isua chanchin a hriat tawh dan kha a sawi chho ta. Chumi hnuah chuan Isua a la hriat ngai loh chanchin kha an sawi chho ta. Chu Isua kan hriat tawh chu a ngaihtuahna min thla atang chuan eng nge hero engemaw ropui tak dang lamah hian ka lo ngai a ti. Mahse chutah chuan Isua chanchin kha a tharin a rawn sawi chho leh ta, ngaihnawm deuh hian a sawi thin a ni. Ka ngaihtuahna lo lut chu Mizo pawh hi kan ni ve maw ka ti a. Pathian mi Bible a mite chanchin kan han sawi hian eng emaw bik tak danglam hui, Josefa kan tih chuan pawlna danglam tak, thlarau va khat ti deuh ah ti deuh hui, ha eng nge ngaihdan pawh kha tiang deuha awm deuh hian kan han ngai thin a. Mahse a ni lo. Josefa kha mihring pangngai ve mai a ni. Isua pawh khawvel a awm chuan a awm chuan mihring pangngai ve mai a ni tia danglam hui ni loin ka sawi ho lutuk em ka hre lo. Bible hi thuruk inthup ni loin Bible hi a nih ang a thuziak ang hian a thuchah a sawi tum ang hian zira chhiar mai tur a ni. Chutianga thuruk inthup ni ngai vang chuan Bible code kan hria em ka hre lo va, Hebrai Bible hi chu Hawrawp kil li nei ang deuh hi nia, hetah a let lang a let ling atangin maw? Heti zawngin keini chuan kan ziak a, kan chhiar thin a, a let ling zawng hian an ziak a, chu chu computer in a han rem tak tak ta, puzzle ang deuh hret hian an rem chhuak ta, chuti laiah chuan chu chu lo awm reng alawm maw le, chu chu a lo inthuk ru tih a, a kar ami eng eng emaw kha zuk hai chu a siam an tum thin a ni. Mizo lehkhabu te pawh chutiang a tih chuanin a theih vek. Mahse, Bible hi chutiang ang inthup ni lovin, Bible a ziak ang ang hian, tawng hrang hranga an lehlin ang ang hianin Pathian thu a ni a, a thuchah hi chumi a chu zir chhuah tum tur a ni. Tin, mi nawlpui hriatthiam phak loh te, hmuhfiah phak loh nia ngaihna te hi tun hma atangin maw, indulgence hun lai atang khan, Roman Catholic siam thatna thlen hma atang khan an lo nei tawh a. Chuvang chuan Bible hi mipui nawlpui hian an zir ve phak a ni lo a, puithiam ten an zirtir anga, an chhiar anga, chu chu an sawi fiah tur a ni an ti a, mipui hriatthiam phak lo a inzirtirna te kha a nasa. Mahse a ni lo. Bible kan zirin, Bible kan chhiarin, kan chhiar anga thu inziak hi kan chhiar anga engtin nge ni? Lo chungchangah pawh Lal Isua thiamna chungchangah pawh khan chu Mizoa chuan Diabola, Diabola'n khaw thianghlimah chuan a hruai lut a, Diabola'n khaw thianghlimah hruai lut a ni mai. Eng emaw inphum ru emaw khatiang zuk dap chhuah tum lo a inziak ang hian Bible hi chhiar a zir mai tur a ni. Kan hrethiam vek lo a ni maithei e, thenlai thu phei chu har deuh pawh a ni maithei e, mahse a inziak ang hian pawm mai tur. A inziak ang hi a ni a tih mai tur. Mihring hriatthiamna atana Pathian inpuanna a nih rual hian mihring hian kan hrethiam vek seng lo. Trinity chungchangah hian ka tia ka sawi thin chu Trinity hi a har. Sawifiah rawh ti ula keipawh Pathian hi pakhat a ni a, chumi ah chuan minung pathum an awm tih bak hi chuan sawifiah thiam dan ka hre lo. Isua'n baptisma chan khan chung lam atang khan aw in Pa aw in hei hi ka fapa ka lawm em em a chu a ni a rawn ti a, aw a awm a. Chutih lai chuan Thlarau Thianghlim chu thu ro angin a chungah a rawn fu bawk a, Thlarau Thianghlim a awm bawk a. Baptisma chang Fapa Isua a awm bawk a, Pa hun, Fapa hun, Thlarau Thianghlim hun a awm lo. An pathumin an awm rual tho. Pathian pakhat ni sia minung pathum awm hi mihring hian a hrethiam lo, hrethiam lo mai la, kan Bible hian a sawi miau avangin e tih mai tur, pawm mai tur. Nakinah tih danglama kan awm hunah tirhkoh pawl a ni tih a ti kha, tih danglama kan awm hunah kan la hrefiah dawn alawm. Tunah chuan mihring kan la nia, mihring ngaihtuhna atang hian Pathian hi a hrethiam lo, a hrethiam phak lo. Chuvang chuan ka sawi thin dan chuan hriatthiam phak loh Pathian kan nei a, thenkhat chuan hriatthiam phak hrilhfiah thei tawk Pathian nei an duh a, an hrilhfiah thei chinah an pawm a ti. Tiin ka sawi thin. Billy Graham-a chuanin, Bible-ah hian ka hriatthiam loh tam tak a awm a, ka hriatthiam loh hian min tibuai lo va, ka hriatthiam ka zawm theih loh hian min tibuai zawk a ti. Chuvang chuanin hriatthiam lohah hian buai lo ila, kan hriatthiam ang a nih ang chinah hianin i duh tawk mai ang u. Leh dawtah ka leng aw. Pathian thu zir dan tur. Pathian thu zir dan tur chu rilru inhawng takin, inhnialna tanfung leh hria nih duhna avangin a zir thei a. Mahse chutianga zirte chuanin Pathian atangin thlarau pawlna an dawng ngai lo. Keimahni ah hian Pathianin eng nge a rawn sawi duh hre chungin Bible hi kan zir tur a ni. Chiang ka sawi tawh, ngaihdan nei sa lovin rilru inhawng takin Pathian aw hre turin Pathian thu hi kan zir tur a ni. Tum dan lo neih sa loh tur, duh dan lo neih sa loh tur. Miin Pathian thu an rawn hrilh a, a then chu fu vak lo te pawh a ni maithei. Kan ngaihdan a rawn sawi chuan i va sawi tha ve kan han ti a. Chutah kan duh dana a sawi that viau lai khan kan duh dan a la thleng a, khalai kha chu chu i rawn uar deuh lo va kan han ti a. Ngaihdan kan lo nei sa, kan ngaihdan nem nghehna atan tu tu te emaw thusawi kan tum a, kan Bible kan Pathian thu ngei pawh hi hman kan tum fo thin. Chutiang ni lovin hei hian enge a rawn sawi tum tih a Bible thu a thuchah keimahni hian enge tih hi hriat kan tum zawk tur a ni. Tin a dawt leh ah chuan tawngtaina nen. Pathian thui kan zir tur a ni. Urhsun takin kan zir tur a ni a, a tul chuan keimahni pawh danglam ngam turin tang tlat lovin keimahni pawh danglam ngam a, Pathian hnena inhlan chungin Pathian thu Bible hi kan zir tur a ni. Tin a dawt leh ah chuan Kohhran hrilhfiahna atangin zir tur zir tur. Mahni ngaihdan lo nem ngei ngawt tum lovin tun hma atangin Kohhran hian Pathian thu zir dan hrilhfiah dan kawngpui a nei sa. Chu kawngpui atang chuan zir mai tur. Pawl chhuak kan tih te, zirtirna kha dik lo kan tih te hianin mahniin Pathian thu hrilhfiah ve an tum a. Tun hma Lal Isua zirtir te, Kohhran hmasa hunah te engtin nge chutiang chuan min an lo zir an lo tih tawh tih ngaihtuah miah lovin mahni ngaihdan dan zawngin Pathian thu hi an hrilhfiah thin a. A inziak bak mumang leh eng eng emaw ngaihtuahna nen an bel a, chu chuan a ti buai thin. Zoram thar kha kan buaipui ve em ka hre lo a, ka duh aiin hun ka hmang rei dawn tlat mai a, pawi lo a ngai ang aw. Zoram thar kha in buaipui ve em ka hre lo, kan awm tan bialah hian kohhran pakhat ah hian buaipui zet mai hi a awm a, vawikhat chu ka bial fang hi a rawn sawi tui khawp mai a. Ngawi teh, chuti nih chuan a lovin i ti teh ang, duh tawkin inhnial ang hmiang ka ti a, a phur khawp mai a, mahse kan inhnial chuanin thil pakhat sawi tur ka nei, chu chu mumang leh chu pa chuan a tih tih tel miah lovin Bible hian kan inhnial dawn a ni ka ti a, awle a ti a, phur ve khawp mai a, a ti a tui chho a, a sawi chho na Bible chu tichuan a ti chuan a ti a ti chho ta. Tichuan duh tawk a sawi hnu khan chuti chuan Bible chuan a ti mahse chu lai pawh chu chu chuan a ti si a, kha mi sawi kha kan ti chho ta. Tichuan an ti a, an sawi dawn tak tak chuan chu pa mumangah chuan maw an ti kha, ngaw rawh mumang kan tel loh kha ka ti a, mumang tel lo khanin a sawi thui thei lo reng reng. Zirtirna dik lo kan tih te hi maw Bible bak he Pathian thu bak hetah kan lo inzirtir dan kal bakah hian nizan ka mumangah chuan tih vel mai mai hi a tel tam lutuk. Thuhriltu ah khan engte kan hmuh kha mumang a tam puh leh thu lawilo a tam mai si a, chuvangin Pathian ṭih zawk mai teh. Mumang hi sawi ta en ta ila tiraw? In mumang nizan in mumang theuh kha sawi ta ula, ka mumang nena in ang dawn si lova. I mumang kha Pathian thu ti ta ila, ka mumang hi Pathian thu ti bawk ta ila, Pathian thu kan ngah a in do nuaih nuaih dawn ringawt mai ni. Chuvang chuan mumang tel lo te Kohhran ho ten an lo hrilhfiah dana hrilhfiah tur a ni. Tin, chhandamna thuchah hi Bible thuchah pum laipui a ni tih hi hriat reng a ngai a. Chumi ni lo hi mi dam hi mi tam tak hian kan tuipui zawk. Entir nan heng, sakawlh tih te, mi thianghlim lawr, kum sang lalram, Daniela hapta tih te, eng eng maw te hi kan tuipui zawk thin. Mahse kan Bible hi chhiar ila, zir ila, Genesis atang hian zir chho ila tupu thupuan kan thlen hian maw kan Bible hianin min hril min hrilh a tum hi Sabbath serh leh serh lo hi Pathian kan Bible hian min zirtir a tum lova. Kan Bible hian a sawi tum ber chu chhandamna thuchah hi a ni. Chu chhandamna thuchah laipui a nei atanga Pathian thu kan zir loh chuan an aa zel. An aa duh lutuk. An tui a, an tui nasa te, an tui tial tial a an aa tawh. Kei pawn hei hi ka hmu ve tawh. Aa thenkhat phei chu ramhuai in a ti buai te an tia. Mahse ramhuai tih buai pawh a ni lo. A rilru in a ti buai ka ti kei chu. Chuvang chuan kan Pathian thu hian enge a thuchah laipui ber kan tih chuan chhandamna chungchang hi a ni. Chu chhandamna atang chuan zir rawh, chhiar rawh, khawi lai mai pawh hi. Inthlahchhawn dan pawh ni rawh se, chhandamna hi kan Bible hian a thuchah lei mui ni a. Chu chhandamna atanga kan zir chuan engmah hi kan zir kan buai lo vang, kan zir chhuak thei khawi laiah pawh hian. Tin, Pathian thu kan zir hian a bu leh thulhawm kal hmanga zir tur. Bible-ah hian thulhawm hrang hrang a awm a, entir nan dan te, a hla thu a ziah te, khuhhawnna chungchang tih te, chanchin tih te, Chung mil chuan zir tur a ni. Mahnia MTH kan zir laia min zirtirtupa Rev. Doctor K. Lalawmzuala kha helai khan a rawn kal khan kan titi dun a, eng eng maw kan sawi dun a. Hei Pathian thu zirna hian lehlamah chuan kan han zir tlem khawp a maw? Kan rin thu te hian kan chhang mai mai cheu nia min zawhna hi kan hre vek bik lo. Chuta kan titi dun a, ka sawtpui ber MTH kan rawn zir leh ka sawtpui ber chu Thuthlung hlui a bu anga kan zir kha a ni, ka hlawkpui ka ti a. Tah chuan kan sawi dun ta kan ti a, kan sawi anga awlsam tein Bible zirna atana tangkai deuh chu Mosia lehkhabu panga te kan zir chuan Mosia lehkhabu panga te chuan tum a nei a, chu chu dan leh thupek chungchang kha an tum a ni, an goal a ni. Tichuanin kan han chhiar ta a, Abrahama chungchang pawh ni sela, hetah dan hmasa dan hnuhnung tih te kan zir chho vek a, kha kha khami tang khan a teh thei vek a ni. Chutah chuanin zawlneiah te pawh kan han ti leh kan han kai leh ta, zawlnei te hian a tum chu kan han ti ta, zawlneiah pawh kum zabi pariatna zawlnei kan ti a, kum zabi pariatna zawlneiah chuan, Khatih lai khan an ram an hmui ngil a, sumdawn an tha a, ih, Pathian an biakna te pawh a pawl lang, a lang a mawi tur ringawtin Pathian an bia tak takna awm si lo ah khan zawlneiin chung ho chu a rawn au va, a rawn hau ta a tih te. Chuta tang chuan zawlnei loh lehkhabu kha a ziah thei vek. Chutah sal tanah sal an tang ta, ai Babulon sal an zuk tang ta, Babulon sal an tan lai chuan zawlnei te chuanin thlamuanna thu an sawi a, Pathianin a chhan chhuak leh dawn cheu ni an ti a. Chuta tang chuan a zir leh thei vek. Tichuan Saltang an rawn kir leh tan, ha inbun tha leh dawn ta. Saltang kir lai chuan Pathian biak buk siam that aiin mahni ham thatna tur, mahni tana tha tur an ngaihtuah zawk a, chumi ringawt chuan tuipui leh ta a. Chutah chuan Pathian hi dah hmasa rawh u aw tiin zawl nei an rawn au leh ta a. Nehemia te chungchang an han tih chuan tichuan ah chutia Saltang lo kir leh te chuanin Saltalna a kal ve lo ho te kha a khang lai mite nen khan an lo inneih pawlh ta. Hnam fir a ni tawh lo a. Chumi te chuan hmusit em em a, Nehemia te phei chu a inthen tir a. Chumi boruak atang chuan khang khan zir leh ta ila a fial em em a ni. Chumi hnuah chuan chumi rawn counter leh turin, rawn bei let leh turin heng Esther hi kan tih te hi rawn ziak ve leh ta a. Zentel te pawh hi Pathian hian a hmang a ni, Pathian hi ah hian an rinawm thei a ni tih kha an rawn hmang ve leh ta. Chuti chumi counter nan chuan heng Zona kan tih te, Zopa kan tih te hi a rawn chhuak ve leh ta. Chumi hlimthla atang chu kan Bible hian thlih te ta ila, helai han chhiar chuanin entirna atan zawlneih bu te kan han chhiar ta, zawlneih lehkhabu kan han chhiar a, a Amosa ah chuan Bethel ah chuan kal ula bawhchhe rawh u, Gilgal ah chuan lo kal ula bawhchhiat a tipung rawh u, enge Bethel leh Gilgal hi niang? Israel te ngaihdanah chuan Jerusalem kha an hmunpui a ni a, an Pathian biakna temple awmna a ni a. Mahse khatih lai khan Lalram a lo then, a lo an lo inthen hrang ta a, Lalram an inthen hranah chuanin an Lal Jeroboama khanin e khai chhim lam Lalram, Juda Lalram chhunga mite Pathian chibai buk tura an kal an kal chuan nakinah an rilru hruai bawiin a awm mai ange, Gilgal-ah leh Bethel-ah hian maicham ka siam sak teng a ti a, halral thil hlan an hlanna tur a siam sak ve ta. Mahse chu chu Juda rilru ah chuan Pathian chibai bukna dik tak chu Jerusalem-ah chiah a awm. Pathian chibai buk dan tur ni lo a phuah chawp a, Gilgal leh Bethel-a Pathian chibai buk kha sualna tihphunna zawlnei chuan a ti. A thawnthu hriat khanin a lo chiang a lo fiah thei hle a ni. Chuvang chuan a bu hian enge sawi tum tih te, tin a thuhlawm te a thuhlawm hian enge sawi tum tih hmang tea Bible hi zir a ngai. Chang khat lek hmanga Pathian thu hrilhfiah hi kalsualna bul a ni. Kan zawh ka nge kan hnaih khawp mai Tlangsama Tlangsama Pu Lalzawna Paul te an rawn pen khan enge Pathian thu an lak an tih chuan thli u min chhak lamah pem a an tih khaw chhak lampang rawn pan chho a ni. Mahse kha kha sawi tum chu maw hetah Hosea bu khan han chhiar ta ula kha lampang kha sawi tum chu ni miah lo. Thli chu khaw chhak lam in kal a thlang zawiin a kal thin. Tih kha sawi tum zawk chu nia, kal zawng, hawi zawng nei a sawi tum a nia. Chuvang chuan Pathian thu lak a tih hi a tha lo lutuk. Engtinge tih kha mi mi pakhat pawh hianin Bible hi keu a, a khawnge Bible ka keu anga a tih ang ang hianin ka awm ang a tia, an keu phat a an kawk a, an chhiar a, tichuan a kal a vawiin awk hlum ta a tih kha chhiar fuh an ti a. Khatianga chang khat lek lak chi kha a ni lo va. Helai thuhlawm hian, he paragraph hian, hei a thuhlawm kan Bible ah phei chuan helai hian a sawi tum tih zawng zawng hi a chuang vek. Chu chuan enge min zirtir a tum, enge a sawi tum tih hi hria a, a thuhlawm anga zir tur a ni. Tin, chumi piah lampangah chuan Pathian thu zirna hmanrua chi hrang hrang kan nei a, heng hrilhfiahna mu commentary kan tih te a, enge Thuhar hrilhfiahna, dictionary, kan tih te, a thumal, a tawnga lehlinna, lexicon, kan tih te hi hmang thiam tan chuan hman a pawimawh hle a ni. Chumi piah lampangah kan sawi tel duh chu Bible lehlin hrang hrang hman thiam hi a pawimawh a. Mizo tawngah pawh Bible lehlin chi hrang hrang kan nei a. Doctor PC Biaksiama te pawn an letling a, Catholic Bible thianghlim te pawh kan nei tawh a. Tin BSI pawh hianin Old Reference te, Re-edited te, Common Language te pawh, BSI te pawh hian an nei ve tawh. Heng hi hman tur a tangkai. A tangkai zia chu ti hian pa kan sawi anga Isaia bung 42 chang thumah chuan luang sawp a ti tliak fi thla lovang a, lakhu pawh a ti mit lovang a ti a. Lakhu a ti mit lovang tih hi an hria em? A har hle mai ta ro. Mahse chu chu BSI vekin a an hman a lehlin tharah chuan heti hian a rawn dah ta a, luang sawp a ti chhum dawn lo va, khawnvar de set set pawh a ti mit mai lo vang. Lakhu chu kan chuan a fiah tawh em? Khawnvar chuan phita a nei thin a, chu khawnvar a phita chu kan chhem en, chhit en a nia, a phita chu han chhem ila a thi a, A thih hma hian a alh tawh si lo lai hian de set set ling a la awm thin. Tam tak hi chuan inhriat tawh vak pawh ka ring lo. Chu ling a chu khatia a la khuk lai khan mei alh ten han dil a, a alh leh thei a ni. Chutiang a chhem hlum tawh mahse la alh leh thei si la de set set pawh chu a ti thi lo vang a, a ti nung zel ang. Israel te sala tang tawh te, chau tawh tak te kha, A ti hlum mai, a ti chhe mai lo vang a, chung ho chu a tung ding leh dawn tihna atan zawlnin a rawn hmang ta. Lehlin hrang hrang hman hian a lo a lo a lo chiang thin a ni. Ale, a tawp ber nan Pathian thu zir hi i uar ang u. Kan la hriat ngai lo Pathian thu hmangin Pathian hian min pawl ngai lo. Kan ti deuh tawp mai a, kan hriat tam, kan hriat tawh, kan hriat than, kan bel hmang hian Pathianin min pawl thin. Chuvang chuan kan hriat tam chuan Pathianin min pawlna tur a ngah dawn a ni. Chuvang chuan Pathian thu kan hriat a, kan zir chian hi a pawimawh a. Bible zir chhuah hi chhiar chhuah hi a pawimawh a, tui lai chauh kan chhiar thin chuan kan chhiar ngai, kan chhiar nawn tlut tlut duh a, chuvang chuan kan la hriat ngai loh hriat tuma chhiar hi a tangkai a. Chhiar chhuah hi a harsa emaw kan ti a, a harsa lo. KTP ten Bible chhiar chhuah in ti ve thin thovin ka ring a, Bible chhiar chhuah kan tih hian zan nga vel kan tlaivar chuan Bible hi kan chhiar chhuak thin. Zan nga kan tlaivar chuan a darkar zawngin sawi ta ila, darkar 120 130 bawr vel kan chhiar tihna a ni a. Darkar 120 130 vel chu nitin darkar khat Bible hi chhiar ta ila, thla li velah Bible hi chhiar chhuah theih. Nitin darkar khat Bible chhiar hi a har lo, zingkarah darkar chanve, zan mut dawnah darkar chanve, in phone khawih aiin a rei lo daih. Nitin darkar khat kan chhiar hian thlali ah Bible hi chhiar chhuah theih a khai, ka peih lo em mai. Nitin darkar khat chhiar chu darkar chanve kan tih pawhin maw kum khatah hian Bible hi hahdam deuhin a chhiar chhuah theih. Lo chhin ve teh u. A tak tak em? In chhiar hun kha duh leh alarm pawn ti ula maw timer pawh set ula. Nitin darkar chan ve in chhiar ziah chuan kum khat chhungin Bible hi in chhiar chhuak ngei ngei dawn a ni. Tin Bible kan zir hi kan kan zir hian hun bi nei nei fel taka zir hi a pawimawh a. Hun bi fel tak kan neih chuan kan taksa hi a in ready thin. Tawp deuh teh khi nan ka sawi duh chu maw? Chaw ei kham a inthiar thin in awm em? Zing thawhhlim a inthiar thin in awm em? A mak lutuk zan mut dawn a inthiar thin in awm chuan maw? Dar hiat dar kua dar sawm kha a ni lo. Khaw le mu tawh ang u le tih hian a inthiar an mamawh tlat mai ni. Chaw ei kha zingah dar sarihah pawh ei sela, dar sawmah pawh ei sela maw chaw ei kham a inthiar thin chu khawnge dar sarih la ni lo, ah dar sawm la ri lo tih lampang kha a ni lo, chaw ei khamah khan inthiar an mamawh tlat. Pathianin kan taksa min siam nai inhria nangni pawn inhriat vek kha a mak lutuk. Hun bi neia Bible zir thatna chu maw chu chu kan taksa hian a lo hre vek alawm. Zanah dar riat hi ka Bible chhiar hun in tih chuan a a hma lutuk tha lai tan chuan dar 11 hi ka Bible chhiar hun in tih chuan maw dar 11 ah khan in taksa hi a rawn in peih ang. Pathian thu zir turin in taksa hi a rawn in peih nghal ang. Chuvang chuan Bible kan chhiar hian kan hman hun hun a kan chhiar hi a pawi lo. Hun bi neia kan zir theih chuan hun bi neia kan zir hi a tha lehzual a ni. Tin, Pathian thu kan zir hian mahni chauha zir a that rualin a huho a zir te hi a tangkai a. Kan sawtna, kan hriatthiam dan te, keimahni a thawh dan te sawi hova, a a hlawm ang te, a bu ang te, sharing te zir hova ka tih anga in share ho hi a pawimawh hle a ni. Pathian thu hi a nun dan hi mak khawp mai a ka ti thin a. Pathian thu nung kan tih hian Pathian thu nun dan mak ka ti deuh mai chu keimah helai chang hian chutiang chuan thu rawn sawi a, keimah hi hian helai hian thu a a sawi na riau mai a ka tih khan keimah thu sawi dan kha maw hetah midang thu sawi dan a lo ni lo, helai mi chuan a chulai chu lo mawle kan ti a, kan han Bethel thin a, in Bethel ve thin tho in ka hria, tawngtai ram mut te pawh kan nei thin a, in in share tawn em ka hria lo. Vawikhat chu tawngtai ram mut kan neihna ah. Kan insiat tawn a, Johana bung 14 chang, bung 15 chang li hi keimah awm reng ti chuanin keimah ka awm reng ang tih hi min Pathianin min pawl a niin ka hria ka tia, ka share a. Pathianah keimahni kan awm hmasak chuan amah hi rawn awm dawn a lo nia, keimah hian Pathian hi rawn awm zawk se tih hi a ka lo a chak khawp mai a, chutih zawng chuan ka lo ngaihtuah thin tih vel te ka share a. Chutih lai chuan kan thianpa pakhatin a a dawn ve chu a mak ang reng khawp mai a. Nge Ma Mathaia bung 28 thu, Khawvel zawng zawngah kal ula chanchin tha hril ro tih chungchang kha a ni a. Chuta hma chu khawvel zawng zawngah kal ro tih khawvel zawng zawngah ka kal thei si lo va. Mahse tawngtai hian khawvel hi lo dek chhuah theih reng mai lo lo mawle. Chuvang chuan tawngtai hi tangkai tih kha an dawng ve leh tlat a. Kha kha a sawi tum chu ni lo mai thei helai. Lal Isua sawi lai khan chutiang chuan kan inshare tawnna atang hianin Pathian thu hi a tangkai thin a ni. Chutiang tur chuan Pathian thu hi ho i zir ang u. A tawpna atan heng te hi i hre reng teh ang u. Bible hi Pathian leh mihring inzawmna chhe tawh siam that lehna chanchin inziahna a ni. Bible kan zirin Bible hi Pathian leh mihring inkar chhe tawh, a kara gap awm tawh, Thlung zawm leh tu, siam zawm zawm lehtu a ni tih hre chungin Bible hi i ziar ang ang u. Tina dawt lehah chuan Bible hi Pathian inpuanna leh chhandamna thu inziahna lehkhabu awm chhun a ni. Pathian inpuanna hriat kan duh chuan mumanga a ni lo va, mite lehkhabu zia a ni lo va, sermon a ni lo va, Pathian inpuanna awm chhun chu Bible hi a ni. Chuvang chuan hei hi kan tan a pawimawh a ni tih hriain Pathian thu zir hi uar ang u. Tin, Bible hi tirah khan ka sawi a, miin Pathian thu khawnge kan ziak ange tia Pathian thu tan an ziak a ni lo. Mahse, Pathian mi hriat leh Pathianin a hriat te, amah hretu te, Pathianin anmahnia inpuanna an hriat an zih a nih avangin Pathian aw a ni. Chutiang ang hre chung chuan Bible hi i zir a, i zir ual zel teh ang u. Pathian thu kan hriat chian chuan Psalm 119 khan kan hmu a, I thute ka ke atan khawn var a ni a, ka kawng atan eng a ni. Eng tel lo kal chu a hlauhawm, chet sualna a ni. Eng kan neih chuan chu eng chuan kan kawng min hruai a, kawng dikah min kawh hmuh thin a ni. Tun hma chuan kan ram vak thin a, ram vah hianin ram hi kan bel tawh maw kan tihna hmunah pawh hian mak deuh chu bel tak tak hi ngai a. Kan thianpa pakhat in a sawi chu torch light eng lo hi ramah torch light in kan kal thin a, torch light eng lo deuh chu ramah ka hmang duh lo min hruai bo tawk chiah a ti a. De ve re re hi chuanin min ti buai. A engah khan kal kan tum ve thin a, peng a lo awm hian kan peng sual leh thin. Khatiang ai chuan a thim law law khan peng kan han thlen deuh khan kan rilru hian a hria a, helam pang hi penna tur a ni kan tia, kan chiang zawk. Pathian thu hre ve ri ruai hre chiang si lo hian min hruai bo thin. Chuvang chuan kan kawng atan eng a nih zel theihna turin Pathian thu hi zir uar ila, thahnem ngai takin i zir zel ang u. Lalpan a thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.